Isua Krista hmingin che bei vek ule. Vawiinni September ni hnih thla thar thla khaw thla kan kai a, thla riat chu Hebrai calendar ah chuan new beginning tih a ni a, August thla kha bul thar tan tihna a ni. Chuan thla kua chu Hebrai ah chuan Eng nge kan tih chuan fruit a rah a ni ta a, thlarau thianghlim rah chi ku a awm a, thlarau thianghlim thil pek chi ku a awm ta a. Chuvangin vawinia thenkhat thlirtute kan zingah a rah i seng thla vawinia hian i tawngtaina emaw, i thil tih emaw, i thil i apply emaw, hna i dil emaw, eng ang pawh ni rawh se. Vawiini hi thenkhat ro thlirtu tanah chuan a rah i seng thla a ni tih kha vawiiniah hian hmasain thlirtu zawng zawng te ka han rimai thar leh duh a. Chu mai ni loin vawiina kan thupui tur chu vawiiniah hian The Restoration of the Year, The Restoration of the Year, The Re-sto-ration of the Year tih a ni dawn a. Awmzia chu restoration tih chu thil kan lo chan tak, sorry, thil kan lo neih tak, kan chan leh si, chung zawng zawng chu hmuh kir lehna, neih kir lehna, lak kir lehna kha kha vawinia a bik takin the restoration of the year kan zir dawn a. Chuvangin vawinia kan sawi duh point chu enge kan ti chuan mi zawng zawng hian thil neih si kan hlauh tawh kan nei. I hun i hlauh tawh mai thei, i thian leh rual tha i hlauh tawh mai thei, i sum leh pai i hlauh mai thei. Maw? Bum hmang pawhin ni se, engvang hmang pawh ni ni rawh se, thian tha i hlauh a, nupui pasal i lo hlauh thei a, i business i hlauh thei a, i hming thatna i hlauh thei a, i beiseina i hlauh thei a, eng nge i hlauh? I chan vawinia hian chung zawng zawng chu thil tam tak hi a awm a, thil tam tak hi vawinia hian chan tawh theuh, hlauh tawh theuh vawinia hian kan ni awm e. Chutah chuan a tawk em? Tawk lo ve. Chu chumi piah lam zawng zawnga kan sawi duh ber chu chung zawng zawng chu Pathianin min hmuh kir tir leh min neih tir leh min chan tir leh min lak kir sak leh kum tih kha vawinia chuan kan sawi duh che a ni. A kum ni lovin Kan sawi duh point chu, chung zawng zawng chu Pathianin min neih tir leh dawn, min tlak kir sak leh dawn tih a ni. Chutah chuan vawiin kan thupui chu The Restoration of the Year, kum kha a ni dawn a, kum. A chhan chu engvang maw? Pathian hi thil thil zawng zawng tung ding thar leh tu Pathian a ni. Chhandamna kan tih pawh, chhandamna kan tih pawh enge kan tih chuan, thawhlehna kan tih pawh, mitthi thawhlehna kan tih pawh enge kan tih chuan, mahna kan neih tawh thin a kha, Sual avangin kan hlauh a, chu kan hlauh tawh chu a restore, a tung ding thar leh a, nihna ngai mai ni loin a tira nihna aia tha zawk thawh lehna nun kan na dang min pe let leh ang chiah khan Pathianin vawiin i hlauh, enge i hlauh tawh, enge i chan tawh, bum hmang pawh in ni rawh se, sum leh pai pawh ni rawh se, beiseina pawh ni rawh se, in leh lo pawh ni rawh se, then leh rual tha, nupui pasal, hlauh kan tih khan thi ni loin i inthen chi hrang hrang kha i hlauhin i chan thei. Vawinia chuan chung zawng zawng chu pe kir leh rul kir leh lak kir sak leh tih chance pe leh chung chu kan Pathian a ni tih kha vawinia chuan ka han sawi duh chu a ni. Chuvang chuan mihringin hun kan hlauh thei a, kan chan thei a, thil kan chan thei bawk a, mihring kan chan thei bawk a, eng ang pawh lo chan rawh. Chung zawng zawng chan zawng zawng chu Pathian hi min rulh sak leh tu, min neih tir tir leh tu Pathian thawh lehna a nihna chhan pawh chu chu a ni a. Vawinia hi chung zawng zawngah chuan a pawimawh bera chu min pek kirna kawngah khan hun hi a ni. Sum leh pai pawh i neih tawh eng i chan thei, mahse a pakir leh dawn che. Mahse hun ber i neih tam si loh chuan pek kir leh hun Pathianin pek kir leh dawn che mahsela hun ber kha i neih si lo chuan pek kirna hun kha i nei tawh lo tihna chu. Chuvang te chuan chung zawng zawng pek kirna a zinga a pawimawh ber chu kum kha a ni ta a ni, a kum. Chuvang te chuan mi naktuk i thi mai tur hi, naktuka mihring thi mai tur hi eng nge i duh ber tiin va zawt rawh. Rangka chak intiat tih kha a dil a dil miah lo ang che. A chhan chu engvang maw? Naktuka thi mai tawh tur a ni, a mamawh lo, eng nge mamawh? Hun! A chhan chu engvang maw? Hun ber a neih chuan thil dang zawng zawng kha neih let leh theihna chance a nei. Hun ber neih tawh loh chuan thil dang zawng zawng kha automatic in a chang let vek thei tawh lo. Chuvang te chuan Pathianin thil zawng zawng min rul kir vek thei a. Chuvang taka chung zawng zawng zinga pawimawh ber chu kum, year, i kum, i hun a kha Pathianin vawinia a rulh kir dan tur che. Vawiin thil kan chan dan a chhan panga kan zir anga Pathianin min rulh kir leh dan a chhan pali. Sei tak sawi tur awm a mahse sei tak sawi loh hram ka tum ang. Chu chu a ni ta a, chuvangin chu chu Bible a awm em? In kum te Ka rul leh ang cheu tih Bible a awm em? Kha kum a chhan chu kum ber min rulh kir chuan sum leh pai, thian leh rual tha, nupui pasal kan inthen tak, kan hlauh tak zawng zawng kha rulh kir lehna tur chance a awm vek. Chuvang te chuan chumi ber chu Bible a awm em tih kha vawinia kan han sawi duh chu nia, awm e tih kha kan chhahna chu a ni. Khawiah nge ka tih chuan Joel-a bung hnih chang 25 ah, Joel-a bung hnih chang 25 ah. He Joel-a hi ka han sawi duh taka chu Joel bu kan chhiar chuan hei hi Juda ho tana bik a chhiar a ni a, a literal a kan lehlin chuan hei hi engti kum a lo thleng tur nge kan tih chuan kum sarih harsatna chhunga Juda ho zinga lo thleng tur a ni. Ni hnunungah chuan in thalai ten mang an hmung a, pitar putar ten a tih kha Vuainia keini kohhran ziantel te hun ta tur a ni lo. Nakinah kum sarih harsatna chhungah harhna revival nasa turu lutuk a lo thleng dawn. Chumi hril lawkna chu a ni. Mahse vawinia Juda te chungah mah Thlarau Thianghlim hmanga chungtiang a thlentir theih chuan vawinia Thlarauin kan la dawn a, Bible doctrine kan zir lo vangin. Vawinia chuan vawinia Kohhran te chungah pawh Pathianin thihna ata thaw lehna min thawhsaktu hian i tan leh ka tan pawh kum te, Israel tan chauh pawh ni lovin i tan leh ka tan pawh min rulh sak leh dawn i tih kha vawiina kan lakna chu a ni. Joel-a bung hnih chang 25, In zingah ka sipei rual tam tak ka tirh, khaukhuap te, thing nge thing nge te, pangang te, thing nge pangang ten an ei zawh kum te kha ka rul leh ang che u. Ka rul leh ang che u, I will restore the years a ti, I will restore the years, kum te Pathianin ka rul leh ang che u ti. I hna in thawk a, pakhat mah in hnathawh manin man awmzia nei lova khaukhuap te pangang tena a ei zawh chung in hlauh zawng zawng kum a kha a khaukhuap leh tih a kha Pathianin a sawi lo, a chhan chu engvang maw? Ka ti, an thlai hnah rulh leh tur kha sawi lo, a chhan chu engvang maw? Kum ber a rulh sak chuan chung zawng zawng thawh leh lehna leh rul leh lehna te kha hun an neih tlat chuan an chang leh thei. Chuvang te chuan Pathianin kuma kha ka rulh leh ang cho tih kha a ni. Vawinia hian unaute u, kan zingah hlauh nei maw, chan nei maw? kan awm. Chu chu Pathianin vawinia hian chung zawng zawng chu a rulh sak leh dawn che a. Chance i hlauh tawh em? I lo chan tawh thin em? Enge i chan tawh thin? Chumi chu rul kir leh tu Pathian a ni a. Chung zawng zawng rul kir lehna tur atana pawimawh ber factor pakhat chu enge kan tih chuan kum a ni. Kum kan tih khan sanghnih 13 ah Pathianin a hruai kir leh dawn che ni lovin sanghnih 13 ah i chan tur chance emaw thil chang thil eng emaw i chan tur i chan tak loh i chan tak ah kha he sanghnih 24 hnu lamah hian i hmaah chungtiang ang chance chu Pathian pai a pe leh dawn che chungtiang ang chance chu Lalpan a pe leh dawn che a rawn dah leh ang tih kha vawiin chuan chu chu ni kan sawi duh pawn chu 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 a ni ta a chuvang te chuan Pathianin kum kha Caan kan nei theuh. Vawiin caan kan caan ah van pawi tak em ti ngawih ngawih kha kan Pathian in chung tiang Pathian a ni lo, thil zawng zawng tung ding thar leh tu Pathian a ni. Eden huana Pathian awmpuina kan caan tak ah pawh Pathian in chatuan in in caan hlen dawn a ti lo. Pathian in min tun din sak leh a, a ai ropui zawk nun thar min pe leh ang chiah hian vawiin ni ah kan hun kal tawh a maw, tunah hian a maw Pathian thil chi hrang hrang avangin hlauh leh caan leh Neih tawh loh kha i lo nei thei. Chutah chuan Pathian kha tawh vung vung Pathian a ni lo. Pathianin chung zawng zawng i rulh a rulh lehna tur che ta na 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 che atan a pawimawh ber kum hunah kha Pathianin a pe kir leh dawn che a, chance kha a pe leh dawn che a. Chu chu vawinia hian chu Pathian chu kan biak Pathian a ni tih kha kan sawi duh chhan ber chu a ni. Chutah chuan thil chan dan kan chan chhan panga vawiinah kan zir dawn a ni. Chuan Pathianin a min rulh leh dan chahbi pali kan zir bawk ang. Awle, thil tam tak kan channa chhan pakhatnaah chuan enge kan tih chuan lack of discernment an ti. Ka ziak deuh kher anga a chhan chu sawi leh ziak hian ang lo a. Kei chuan ka sawi a ka hria ni mai a, a ngaithlatu tan mita kan hmuh leh benga kan hriat hi an ang lo. Chuvang tak chuan pakhatnaah chuan engmaw kan tih chuan. Lack of discernment. He discernment kan tih hi enge kan tih chuan chhungril atanga Pathian thlarau thianghlim emaw Pathian thu hmangin emaw nung taka keimahnia kawng min kawhhmuhtu kha discernment tih a ni. Chumi chu kan neih loh avangin thil tam tak Thutlukna kan siam dik lo emaw, zui loh tur kan zui emaw, tih loh tur kan ti emaw, chi hrang hrang avangin kan chan loh tur kan chan phahna chhan pakhatna chu he hriatna kan tih chhungril atanga Pathian Thlarau Thianghlim aw a nih loh pawh leh Bible atanga Pathian Thlarau Thianghlim kan hnena thusawi a kha chumi kan tlakchham avang tak chuan Kan chan loh tur, kan chan phah then leh rual sum leh pai thil tam tak kha kan chan phah ta a ni. Hebrai bung nih chang khatah chuan engtinge sawi? Chuvangin benga kan hriat te kha thahnem ngai takin kan pawisa leh zual tur a ni a, chuti lo chuan kan tawlh bo hlauh dah ange. Engtinge tih kha kan hriatna kha, kan hriatna kha, Kan pawisak loh chuan i chhungrilah, Mizo Bible-ah chuan beng a hriat hetia beng a hriat kha a ni kher lo. Kan chhungrilah Pathian thlarau thianghlimin emaw, Bible Pathian thu hmangin emaw keimahnia min rawn hrilh keuh keuh tu, thusawitu a awm a. Chumi chu kan pawisak lo va, kan ngaihthah a, kan duhzawnga kan kalpui chiah khan, chu chuan enge min thlen kha? Nupa kara inthenna, Kohhran karah kehna, khikna, inthenna, sum leh paiah bumna, hlauhna, aw tikhan thil ti hrang hranga kha nih loh tur min nih tir a, chan loh tur tur kha kan chan phah ta a ni. Vawiin hian mi tam takin chan kan nei. Chu kan chan chu pakhatnaah chuan engvang maw tuna chhungril atanga hriattirna kan tlakchham vang a ni. Mizo thawnthu han thawnthu ni loin Mizo history han chhir leh ta ila kum sawm kum za pawh la kal lo kan pa te hun lai kan ti dawn nge kan pu te hun laiah harhna revival nasa tak a lo thleng a kan chhung an chhungrila an hriattirna dawn ve thung chu nge kha sawnfa hemi hi nei hian mumah ula pawi lo tih ang chi thu hriatna an dawng a kha kha enge kan tih chuan He discernment kan tih chhungril atanga Pathian Thlarau Thianghlim aw dik tak Bible nena innghat hriattira tlakchham vangin ni lo tur tur kan ti ta a, harhna revival lo thleng si tha deuh mai a kha. Mizo khawvelah chuan hlauhawm tak, it awm miah loh mite tih vaia siam harhna lo thlengin chu chuan result tha lo tak a rawn chhuak ta a ni. Engvang maw? Lack of discernment. Khami kan tlakchham vang a ni. Chuvangin, Isaia bung khat chang thumah chuan, Bawngpain a neitu a hria a, sabengtung pawhin a pu chaw pekna a hre bawk a, Israel ho erawh chuan an hre si lo va, ka mite chuan an ngaihtuah lo ve, tiin. Engtin maw tih kha, Bawngpain a neitu a hria, sabengtung pawhin a pu chaw pekna a hria. Mahse, vawiin hian ringtu tam tak chuan he hriatna kan neih loh tlat avangin thil kan tisual pheng phung a, Nih loh tur tur thuthlukna kan siam a, chu chuan then leh rual tha min huat tir a, chu chuan nu leh pa min then tir a, fa leh nau te inkarah chhiatna thleng a, u leh nau inkarah thawhpui business te nen chi khan chi hrang hrang maiin kan chan phah ta teuh mai a ni. Ezekiel-a bung 12 chang khatah chuan, Lalpa thu chu ka hnenah a lo thleng leh a, mihring fapa hel hmang chhung hmuhna tur mit neia hmu Hmu si lo, hriatna tur beng nei hre si lo zingah i awm a ni. Hel hmang chhung an ni reng si a. He hriatna kan neih loh chuan Pathian duh loh danin Pathian a hel ang maiin Pathian duh loh dan leh Pathian thu kalh zawngin kan lo kal teuh thei kha lo ni. Ka thianpa pakhat chu Korea mi a ni a, America ramah Amah engineering architect kan tih hi ni. America ramah an business an hlawhtlin avangin a awm a, American citizenship na in a awm a. Millionaire a ni. Mahse chu millionaire chu he discernment kan tih Bible atanga Pathian thu hriattirna kha amah ah a tlakchham tlat avangin ringtu mai mai mah ni se, zan khat thil thu ah millionaire a nihna zawng zawng kha a hlauh vek. Engvangah maw? He hriatna hi nei lo. Enge chu chu mi kha a guarantee e hei hi ka hnathawh ka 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 hnuai mi hna thawk a nia hei hi lo tihsak rawh u a tih theih loh chuan keimah mawhphurhna ka la ang tiin hming a sai a, chu chuan a pek theih loh tlat avangin a neih zawng zawng chu zan khat thil thuah fai vek. Engvang maw? Chan loh tur a channa chhan chu he hriatna tlakchham vang a ni. Tirhkohte thil tih bung 28 chang 27. He chite thinlung hi a lo chawlawl ta a, an bengte an lo ngawng deuh a, an an mei mi chhing bawk a, chutilo chuan ka miten ka hmu anga kan hmu anga, kan bengin kan hria anga, kan thinlungin kan hre bawk anga, kan hawi kir leh anga, an nin min ti dam hlauh dah ange an ti a. A tih kha. Aw. Enge tah hian sawi tur chu kan chhiar leh lawk. He chi te thinlung hi a lo chawlawl ta a, an beng te a lo ngawng deuh a, hriatna an nei lo tihna a ni. An mei mi chhing bawk a, engmah an hmu lo. Chuti lo chuan kan miten a kan hmu anga, kan bengin kan hria anga, kan thinlungin kan hre bawk anga, kan hawi kir leh anga, an nin min ti dam hlauh dah ange tih an ti a tih kha. Awmzia chu engvang maw? Hriatna neih chuan channa laka tah humhim a, hriatna neih loh erawh chuan tihdam pawh tihdam thei lo ni chu. Kan hawi kir leng an nin min tidam hlauh dang e tih an ti a. Awmzia chu hriatna kan neih chuan tawh loh tur tal tam taka laka ta venhimin kan nei a, venhimin kan awm a, hriatna kan neih loh chuan kan tawn loh tur tur kan tawng a, chan loh tur tur kan chan phah ta. Vawinia hian kan chan loh tur kan neih tawh sa thil tam tak kan hnen atanga a bo tak duakna chhan zinga pakhatna chu lack of discernment, chhungril atanga hriattirna kan tlakchham vang a ni. A pahnihnaah chuan enge kan tih chuan carelessness, ngaih ngaihzamna kan tih chu. Ngaihthahna, ngaihzamna kan tih ang chu maw, ngaihzam. Fimkhur loh, fimkhur lohna kha a ni ber mai, fimkhur lohna. Mi a fimkhur tawk loh chuan tul lo puiah Pathian puh vek tur a ni lo, Pathianin nangmah mawhphurhna a pe che. Kohhran enkawl turin kohhran hruaitu ah nangmah a pe che a, Pathian i ti mai ang i tih zel chuan kha kohhran hruaitu atan khan mawhphur tlak a ni lo. A chhan chu Pathian chuan khawvelah hna a thawk dawn a, mihring tel loin a thawk thei lo va, a hmanrua tur ber nangmah berin i tih ngam bawk si loh chuan enge i nih leh? Ani chuan kohhran upa atang khan emaw, kohhran hruaitu atang khan emaw, business emaw phurtu atang khan emaw, bang la Lalpa nangmah ti vek rawh ti leh lo i duh bawk si lo. Khati anih chuan kan ngaihthah kan ti dawn nge? Care, care maw? Carelessness. Thil, thil reng reng kha fimkhur lo tihna a ni. Fimkhur lohna. Hebrai bung hnih chang thum, Hebrai bung hnih chang thum, Heti kova chhandamna ropui hi thlahthlam ila, thlahthlam, ngai pawimawh lo ila, thlahthlam ila, engtin nge kan tlan chhuah thei teh lul ang? Chhandamna pawh mi in a careless tlat chuan a thlawnin awm mahse a chang miah dawn lo. Chu mi chhandamna thu chu a tirah Lalpa hmanga sawi a ni tawh a, a hretute chuan min ti nghet, a hretute chuan min ti ngheh sak a. Chhandamna thumah mi in a ngaih pawimawh tlat loh chuan a tan awmzia nei miah lo. Chuvang tak chuan thil tam tak kan channa chhan chu a pahnihnaah chuan carelessness, ngaihthahna kan ti dawn nge, ngaih pawimawh lohna, duhdah taka thil tihna a ni. Bible-ah tunge kan hmuh kha? Zeptha kan hmu a, a lawm i. Zeptha chu ral a va do a, roreltu bung 11 chang 30 atangin ka rawn chhiar ang, thum nga zo. Roreltu bung 11 chang 30 atanga thum nga zo. Tin, Zeptha Pathian, Zepthan Lalpa hnenah chhia a cham a, Amona thlah te hi kan kutah mi pek tak meuh chuan heti hi a ni anga, Amona thlah te ho hnen atanga Ralmuanga ka haw leh hun chuan engpawh ka kawngka atanga mi rawn hmuak hmasa ber apiang chu Lalpa ta tur a ni ang, halral thil lan atan ka hmang ngei ngei ang, a ti a. Chutichuan Lalpa, chutichuan Zeptha chu Amona thlah te bei tur chuan a kal ta a, tin Lalpan a kutah a pe ta a. Zeptha khan Lalpa, Amon ho kan do dawn a, hnehna min pek chuan ka in atanga mi rawn hmuak hmasa ber tu kha halral thil hlanah i kutah ka hlan ang tiin thu kha awlsam takin, careless takin, fimkhur lo takin Pathian hian a thu tiam a ni. Vawiin hian kan fimkhur loh luatna hian kan duh duh sum kan puk tir mai a, duh duh sum kan hman tir mai a, duh duh thu kan tiam mai a, duh duh thil kan ti mai a, chu chuan alawm thil hi kan chan loh tur min chan tir chhan vawiin hian unautu. Chu veleh chuan chang 30 pathumna tin Aroer atanga mitin thlengin an bei zel a, khaw 20 zetin Abel Keremin thlengin a thah a that chiam a, chutichuan Amona thlahte chu Israel thlahte hmaah chuan an lo tlawm ta a. Tin Jeptha chu a awmna Mizpah khua a in chu a thleng ta a. Tin ngaite a fanu chuan kawngka khuangte te nen lamin a lo hmuak a, a fa neih chhun a ni a, a fa neih chhun kha a ni. A tawngkam khan fimkhur lo lutuk mai Lalpa hnehna min pek chuan ka in atanga min lo hmuak hmasa ber tu chu hahdal thil a na ka hlan ang. Fimkhur lo lutuka a thutiamna leh Pathian hnena a thu a thusawina khan a fanu a neih chhunin khuangte nen a lo hmuak ta a ni. Amah lo chu fapa leh fanu dang reng reng a nei lo. Fa a neih chhun a ni. Fapa pawh nei tawh lo, fanu pawh nei tawh lo, a ka bak lo chu. Tin, heti hi a ni a, amah a han hmuh ve leh chuan a puan te a pawt thler a, E khai ka fanu, mi ti tlawm ta hle mai, mi ti mual, mi ti mang ang tu zinga mi i ni ta, Lalpa lamah ka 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 lo ang ta si a, chu chu zuk zuk leh theih ka ni ta lo e, a ti a. Vawiin mi tam tak kan fimkhur tawk lohna hian a hnuah ṭahna, A hnuah lungchhiahna, a hnuah manganna min thleng leh a ni Zeptha ang chiah hian. Fimkhur loa kan thil tihna hian keimahni bawk min ti tap, keimahni bawk lungngaihna min thlen, keimahni bawk mai hi chhiatna min thlen, keimahni bawk mai channa ah min hruai. Chuvangin vawinia thil tam tak Lalpa malsawmna i dawn channa pakhatna chu hriatna, discernment, tlakchham vang a ni a, a pahnihna ah chuan fimkhur tawk lohna vang a ni. Chu mai a ni lo, Bai thuthlung tharah han kai leh ta ila, thuthlung tharah khan tunge kan hmuh ka? Aw, Lal Heroda kan hmu a, a nupui chu Lal Herodi nih kha. Lal Herodi chuan pasal dang neih hmasat a nei. Chumi nen chuan fanu an nei a, Lal Heroda nen an nei leh a, nuthawi tawh hnu tihna a ni chu. Chutah chuan Lal Heroda khan eng thu nge tiam kha? Mathaia bung 14 kan chhiar chuan chang ruk atangin chang kua. Nimahsela, Heroda piancham phak ni chu a lo thlenin Herodi fanu chu a laiah a lam a, Heroda chu a tilawm ta a, chu mi avang chuan a dil a piang pe turin chhechhamin a tiam a. Tin, a ni chuan a nu fuiin, Hetah hian thlengin Baptistu Johana lu mi pe rawh a ti a. Tin, lal chu a lungngai ta a. Lal khan ting awm kha a lungngai. Engvang maw? Fimkhur lo lutuk avanga vawikhat rawn lam lut tih lawm avanga thil zawng zawng pek fimkhur lo luat a, a thil tih khan amah bawk a ti lungngai leh a nih hi. Tin, lal chu a lungngai ta a, nimahsela thutiam leh a chawkilpuite avang chuan pek tur thu a pe ta. Vawiin mi tam tak chu kan inlam let a, kan thusawi leh kan fimkhur lohna hian keimahni min ti rilru na a, keimahni min ti tap a, keimahni harsatna ah min thleng a, channa ah min hruai thin. Pahnihna kha, channa a min hruaitu thil kan neih sa. Chuvang tak chuan thutlukna kan siam hian, thutlukna kan siam hian a lian pui pui pahnih a awm a. Thutlukna siamna hi pakhatna ah chuan eng nge kan tih chuan hei hi a dawl duap ber a ni. Eden ah pawh Pathian Satan a hman ber chu he mi dawl duap ber thutlukna kan siam a. Pakhat chu nge kan tih chuan emotion kha a ni. Mihring chanchin kan zir mek a, hun kan neih loh vangin kan la chhunzawm thei lo. Emotion kan kal mek a nih kha. Emotion hi Pathian min pek a ni. Chhia a ni lo, emotion hi Pathianin Eden huanah khan mihring a pe a, phur tak leh hlim tak mai Lalpa worship a, Lalpa nen chibai bukna tur atana pek a ni. Pathianin a pek chhan hi tha tak a ni. Mahse Satanan chumi tha tak, nem tak mai a nih tlat avangin, dawlduap tak mai a nih tlat avangin chumi chu a rawn beihna a ni. Thei a eitir a chhan kha. Chu chu vawinia phei chuan a tira Pathianin a tha taka a spek a kha emotion hi vawinia phei chuan tha tak a ni zo tawh lo. Rin kan rin chhan tlak a ni zo pha tawh lo he emotion hi. Chuvang te chuan hei hi chu engah nge an nghah kan chuan feeling ah a innghat a thuthlukna siam mai mai kha a ni emotion hi. Hei hi a dul duap ber thuthlukna kan siamna thuthlukna hi Pakhatna ah chuan emotion hmangin thutlukna kan siam. Emotion chu feeling hmang dawl duap lutuk mai kha a ni. A pahnihna ah chuan engin nge thutlukna kan siam kan tih chuan logic, reason an ti. Reason, ngaihtuahna kan ti dawn nge, a ni thei dawn nge dawn lo tih kha hemi reason hmang hian a ni. Hei hi chu eng chungah nge an nghah kan tih chuan logic, thil a ngaihtuah a ni thei ngem aw, ni thei lo angem, a dan leh dun ten a milem tih ang zawnga ngaihtuahna hmanga thutlukna siam kha a ni. Emotion ai chuan tlemin a strong deuh hlek. A pathumna chu enge kan tih chuan discernment. Hei hi a chak ber a, discernment nachina kan sawi tawh kha. Discernment chu Pathian Thlarau Thianghlim aw leh Bible a innghat a thutlukna siam kha a ni. Hemi bera hmanga thutlukna siam tur kan nih lai khan a chunga hmang tein, hemi hmang tein emotion hmang tein emaw reason hmang tein emaw thutlukna kan siam khan kan chan loh tur thil tam tak kan chan phah ta. Chuvang tak chuan kan chan tawh thil tam tak a chhan pakhatna ah khan he discernment kan tlak cham vang kan tih kha. A pahnihna ah chuan fimkhur lohna a ni. Aw kha kha nia. Chuvangin hemi pathum hmanga thutlukna siam kan ni. Chulai hmunah chuan emotion hi a tam zawkin a hmanga thutlukna siam kan ni. A dawl dang ber, a chak lo ber a ni. A dawtah reason, discernment hi kan thutluk siamna tur, innghahna bul chhan ber tur chu hei a ni. Umm. Kha kha nia. Chuvangin a pathumnaah chuan thil tam tak kan channa, Pathian malsawmna, kan hlauhna chhan a pathumna chu enge kan tih chuan thlarau lam dan ngaihthahna a ni. Pathumna chu engmaw kan tih chuan thlarau lam dan Thlarau lam dan ngaihthahna a ni. Ignorance of the spiritual laws, Thlarau lam dan ngaihthahna a ni. A chhan chu thil reng reng hian thlarau lam dan a nei vek a. Chu dan chu kan ngaihthah bawt si chuan thil tam tak kha kan chan phah ta. Thufingte bung sawm pakua chang hnih Thufingte bung sawm pakua chang hnih hriatna lova duhna ngawt pawh a tha lova. Kan duh ringawt a, kha kan duh mi khan eng eng nge chang thei turin neih ngai tih kha kan hre leh lo a, hosat ka duh tih ringawt kha a ni lo. Hosat i duh chuan thlarau lam in dan a nei hosa tur chuan eng nge rinna thlai chi te, mi hosa te hnenah aw mi hosa te mi respect na te mi honor te kha a ngai. Duhna ringawt khan a hruai thleng zo lo che. Kan duhna kha chu hmasa ber tur a dik. Mahse chumi i duhna chuan thlarau lam dan a nei ta a, chu thlarau lam dan chu i tih si loh chuan chu thlarau lam dan i ngaihthahna khan i chan loh tur a chan tir ta che a ni. Chuvangin hriatna lova duhna ngawt pawh a tha lova ke chhep rang ringawt chu a kal sual thin. Mi a atna in a kawng a tihchhiat sak thin a, mi a atna in a kawng a tihchhiat sak thin. Thlarau lam dan i tlak cham chuan, i ngaihthah chuan thil tul lovah, tul miah lovah i chan i neih tur, i chan miah lo tur i chan fo nawn. A chhan chu engvang maw? Thlarau lam dan kha i ngaihthah tlat a. Rawngbawltute respect na chang hre lo. Nu leh pa te respect na chang hre lo. Ringtu nih kher a ngai lo khami kha. Ai upa te respect na chang hre lo. Pathian thu respect na chang hre lo. Fiamthu na atana Pathian thu te hmang mai mai a dam rei thei lo. Sawi a nuam lo nan Mizoram fiamthu thiam tak tak te kan hlim kan hlimpui. Fiamthu hi Pathian thu hmang lo hian sawi sen loh a awmin ka ring. Kawl ramah fiamthu thiam an tam lutuk, Pathian thu hi an hmang miah lo. Mahse mihring mipui an tihlim lutuk. Chungtiang chiah chuan Pathian thu kher kher lo hian mi tihhlimna kan duh kha tha lutuk. Mahse Pathian thu kher kher hmanga mi kan tihlim hian Pathianin min tihlum lo a nia. Setanan hmanrua hmanga khami in Pathian thu hmang kha in abuse avangin in dam rei thei dawn lo. Kha kha sawi a nuam lo nan mahse thinlung takin ka hre cho nei chu. A chhan chu engvang maw thlarau lam dan kha kan ngaithah. Ignorance of the spiritual law. Efesi bungli chang 18 Thu tha lamah erawh chuan englai pawhin thahnem ngai taka zawna awm fo hi a tha a ni, in hnenah ka awm lai chauh ni lovin. Tirhkoh Paula chuan thlarau lam hna, thlarau lam dan ngai pawimawh a zawm turin min duh. Mahse, thlarau lam dan mi in a ngaihthah chuan i nun a hun lovah i chan thei. Mi mi tak ruat lawk hi kan pawm em? Ruat lawk hi kan pawm lo nih chuan Lalpan a hun a tia a nun a la tih hi mi zawng zawng chungah a dik vek lo a nia. Thenkhat chu hun miah lo a thih theih. Thawnkhat Korin bung 11 chang 24 atanga thumkhat chang 24 thla kha chhiar la. Bible ah chuan duai lo pawh an thi tih ang Mizo Bible ah chuan. Mahse sap ah chuan mi tam tak a hun lo an thi tih a ni. Chuvang te chuan sum leh pai pawh ni se thlarau lam dan i tlakchham a i chuan sum leh pai pawh i chan thei. Thufingah khan kan hmuh chu tumah guarantee pe su tih kha a ni. Thufingah. Mahse ka thianpa chuan chu chu hre loin a duh apiang a guarantee lo tia a chan phah. Engvang maw? Thlarau lam dan ngaihthahna avang a ni. Thil zawng zawng hian dan a nei vek. Chu dan chu kan respect a ngai. I nu leh pa respect rawh. Pathian mi hman rawngbawltute respect rawh, honor rawh. Chutah chuan malsawmna a awm a ni. Kei pawhin Pathian ka be pawp ve thei tho lawm i ti mai thei. A dik khawp mai. Pathian biak pawp thei leh pawp thei lo a, a inkung kaih lo a, a in kha kha an persan. Pathian chu ringtu zawng zawng kan be pawp thei vek. Mar chu Pathianin a hriak tihna zawn, Pathianin a hmanna zawn kha, Pathianin mal a sawmna zawn kha i owner atangin ama dawn ang kha i hnenah pek luh ve thei a ni. Mahse chung tiang i tihna chang i hriat loh chuan thlarau lam dan kha i ngaihthah tlat avangin i chan tur kha i chang lo ang. Chu mai pawh ni lovin i chan i neih tawh sa mekah pawh tul lovah a bo thei bawk, i hlauh thei bawk. Kha kha a pathumna kan neih sa, kan dawn tur, kan dawn mek, kan channa chhan a pathumna a ni. A palina ah chuan eng nge kan tih chuan abuse or misuse. Abuse kan tih hi tawngkam pahnih atang lo kal a ni ta a, eng nge kan tih chuan abnormal use tih a ni. Abnormal use, normal use a awm a, hman dan pangngai. Abnormal use tih chu hman dan pangngai piah lam a ni. Hman dan pangngai piah lamah eng pawh i hmang a nih chuan demonic a ni vek thei. Bible hi ba Pathian thu za za a nia. Normal use, zirtirna dik taka i hman chuan nun min petu, khawvelah pawh hlawhtlinna min petu, finna tinreng min petu a ni. Mahse abnormal use a Bible hi a dik lo zawng i hman chuan demonic a ni. Eden huanah khan Evi khan Pathian thu kha dik lovin a hmang. Tawh pawh tawk suh a tih kha a belh. Chu a belhna chuan ramhuai power a pe nghal. Setana kha power a pe nghal. Vawiin chu tak chu nia zirtirna dik lo hi hremhmun min thlaktu a ni ka tih nan lo piangthar dik tak chuan mahse thlarau lama piang suala min siamtu i ni. I nih tur ang i ni miah dawn lo. Nun i lo neih tawh erawh chuan van chu i kai ang. Kha kha chu kan sawi theih pakhat maw awm lo Pathian in a guarantee chatuan nunna mi inchhandamna chanchin tha rin phawt chuan. Mahse zirtir a dik lo nih tlat avangin demonic in a hruai ang cheng a, piangthar ni siin demonic in a eng a, i dam chhung zawngin thlarau lama Engtinge kan tih chuan piangsual i neng a, i nih tur hi i ni pha miah lo ang. Chu veleh i thih hunah chuan van chu i kai ang. Mahse lei chhu lei a, i chan tur leh i nih tur ni pha miah loin van i thleng dawn nih chu. Miss you a ni ta a. Chuvang tak chuan mi tam tak tumah min pui duh lo, ka thian tha te min pui duh lo, chutiang chuan min ti duh lo kan tih hi engvang nge? I abuse a ni maithei. I inthian thatna leh i hmelhriatna kha i abuse a ni maithei. I hlawhtlinna hi i abuse a ni maithei. I hausakna hi i abuse a ni maithei. Abuse na reng rengah chuan eng nge ka tih kha? Ramhuai a tel ka tih kha. Number four hi, number four hi a tha lo tih mi za a za in kan hre vek. Mahni, mahse a lo siam chhuaktu hian tha lo turin a siam a ni lo number four hi. Indopui pahnih laia ral inbeihna hliam tuarna lutuk te hmuh khan zia awm deuh a, an na te an tuarh theih nan tia number four hi siam an ni, an siam chhan chu. Mahse a siam chhan dik takin mi in hmang seng chuan normal use kha a ni. Mihring zawng zawng tan thil tha a ni thei. Mahse a hman tur piah bak lama Abnormal use a kan hman avangin demonic a ni ta a, mi in drugs an addict ta a, addict kan tih chu a in control zo tawh lo, a chhan chu engvang maw demonic kha a ni. Chu chu a ni ta. Chuvang te chuan i hmelhriat kha i abuse chuan chu chuan i chan thil tam tak i chan dawn. I inthian thatna i chan ang. Mi a zawng a za mai a zawng a za a i inthian thatna maw i til eng lohna maw kha i abuse chuan i chan dawn. I i thian thatna i chan thei. I chunga mi in an rinna i chan thei a chhan chu i abuse tlat. Mathai bung 25 chang 14 chhiar ang. Mathai bung 25 chang 14 hei hi talent kan tih kha a ni a. Talent kan tih hian ih kan hriat tur chu vawinek ih mihringa kan dawn hemi kan thiamna talent kha a sawi nan a ni lo nia a hming an ang mai mai. Talent kan tih chu Juda ho tangka sum sawi na a ni. India chuan rupee, Kawlram in chet, USA in dollar kan hmang ang chiah khan talent tih kha hemi thiamna mihringa awm zai thiamna talent kha a sawi na a ni lo. An sum hming sawi na a ni. Juda ho rup ei talent sawi na a ni, an cheng pawisa sawi na. Chuvangin engpawh ni rawh se chhiar ang, mi ram dangah kal dawn a, ama bawi te kova a sum te an hnena kawl tir ang chu an ni si a. Bawi pakhat hnenah talent nga a pe a, bawi dang hnenah talent hnih a pe a, bawi dang hnenah talent khat a pe a, an tih theih tawk ang zel theuhin a pe a, an tih theih thawk ang zel theuhin a pe a, tichuan a kal ta a. Sorry. Tin, talent nga dawngtu chu chung chuan a va sumdawng ta nghal a, talent nga dang a dek chhuak a. Chutiang bawkin talent hnih dawngtu pawh pawh chuan talent hnih dang a dek chhuak ta a, talent khat dawngtu erawh chu a va kal a, lei a lai a, a pu a a pu tangka chu a thuk ru ta daih a. Eng nge ni kha? Tangka mah ni se peipun tur a ni. A ni lo ami? Seed chi ang a ni. Chi chu kan tuah a, a pung a ni lo ami? A chunga mi pahnihte kha chuan kha tangka talent chi anga tihpun tura kha an tipung. Ani chuan engtin nge tih kha a chi a tipung tura kha tipung lovin a dah mai mai. Chumi awmzia chu nge kha misuse, abuse, hmang sual, abnormal use a ni. A pu lawmna ber chu a pun leh pun loh aiin a hmantir tur dik tak angin an hmang em tih kha a ni. He talent khat dawngtu hian kei thil ni thei a, he talent khat dawngtu hian tihpun tumin a puina a pek chhan tak kha tipung tur a ni. Tihpun tumin hna thawk ta sela, vanduaithlak takin lo hlawhchham ang ni se a pu hian a chunga a zilhna hi hetiangin a nih a rinawm loh. A chhan chu a pu khan inhlawhtling ngei ngei tur a ni a ti chuang lo, tipung tur a tih kha a ni. Tihpun tura hnathawhna ah chuan vanduai a hil awm thei a ni. Vanduai thlak takin vanduaina avangin tipung lo ni sela a pu hi a rilru dang ang. Mahse hei hian a tipung lo lam pawh ni loin a hman tur anga pek chhan angin a hman tlat lohna kha a pu. Talent khat dawngtu chu a lo kal a, lei a la a, a pu tangka chu a thuk ru ta a. Tin, rei tak hnuah Chung bawih ho pu chu a lo haw a, an hnenah sum chanchin a ti fel a. Tichuan talent nga dawngtu chu a lo kal a, talent nga dang a rawn keng a, ka pu dangin talent nga mi kawl tir kha en teh talent nga dang ka dek chhuak e a ti a. A pu chuan a hnenah bawi tha leh rinawm i ti tha e, tlem te chungah i rinawm a, tam tak chungah ka kawl tir ang che, i pu lawmna ah lut rawh a ti a. Tin, talent khat dawngtu pawh chu a lo kal a, ka pu mi ti kher kher i ni tih ka hria, A che, i tuh lohna ah pawh i at thin a, i tih darh lohna ah pawh i seng thin. Tichuan ka hlau a, ka va kal a, i talent kha leiah ka thuk ru a, enteh, i tangka ngai kha i hmuh leh hi, a ti a. A pu chuan a hnenah, Bawi sual leh zam, zawm thawp a, ka tuh lohna ah pawh ka at a, ka tih darh lohna ah pawh ka seng thin tih i hria maw? Chuti a hnu. Chuti a nih hnu, ka tangka chu sumdawngtute hnenah lo dah tawh tur i ni. Chutichuan ka lo haw hian ka ta hi a pung nen ka hmu leh tur a ni. Tichuan ka talent kha khat kha laksak ula talent sawm neitu hnenah pe rawh u. Tu pawh a nei apiang an pek belh chah anga a lo ngah anga tu pawh a nei lo apiang erawh chu a neih chhun pawh an laksak ang. Tin, bawi thahnem lo kha pawn lamah thiam loh channa paih chhuak duh kan sawi duh taka chu a hmang sual a ni. Abnormal use. Vawinia hian thil tam tak kan channa chhan chu, i thian i channa chhan chu, i nupui pasal i channa chhan chu, i sum leh pai leh thil tam tak i channa chhan chu a hman tur ang dik takin i hmang lo a, a zawng a za ah thil i tih thin avang a ni maithei. In en abnormal use. Thuthlung hluiah khan kan hmu ang a. Puithiam Elia. Elia fate khan tinge an awm kha? A pa nihna khan hmang sual an lo mi chhiar ang aw. Samuela pakhatna bung hnih chang 12 tanga 17. Samuela pakhatna bung hnih chang 12 tanga 17. Lalpa chuan i thil tih chu rul sela Lalpa Israel te Pathian in humhim nana a a thla hnuai i rawn chuh a chuan i that man pe theuh cheu rawh se a ti a. Tin ani chuan ka pu min khawngaih ang che nangin mi thlamuana i chhiahloh ula te zinga mi Ni mah suh ila, i chhiahloh nu hi tha takin mi be ta si a, a ti a. Tin, chaw ei hunah Boazan a hnenah, Lo haw teh khai, chhang te hi han ei ve la, chhang them te chu uai in turah chiah ve rawh, a ti a. Chutichuan buhsengtu kiangah chuan a thu a, tin, chhangper chu a pe a ei a, a kham hnu pawhin a la ei bang chu pe a. Tin, buh to ziung tura a thawh chuan, Aw rawh u, ka ti sual a ni. Samuela pakhatna ni loin Samuela pahnihna a ni ang. Kan sawi duh pawh hi chu khalaiah khan Elia kha a awm a, a fate pahnih khan a pa puithiam nihna kha hmang sualin puithiama nachina kan chhiar ih Zeptha kha kan hria ang emaw? Zeptha kha kan la hria em? Zeptha khan a fanu kha Pathian hnenah ka lo ang tawh sia, fanu hlana thah kha ni lo. Pathianin chung tianga mihring inthawina a hman kha Pathianin a pawm lo. Pawm ni se Isaka a dil lai pawh khan Pathianin a pawm mai ang. Mahse Pathian chuan a a pawm lo vangin Isaka pawh tha phal lo nih kha. Anih chuan nachina Jeptha khan enge kan tih chuan Tempula i pasal nei miah lo dam chhunga inthawi i inhlan tur khan a fanu kha hlan a ni. Kan hrethiamin ka ring pasal nei lova Temple-ah in rawngbawla dam chhunga rawngbâwl tur khan a fan a fanu kha hlan tihna a ni. Kan sawi duh pawh hi chu chutiang chiah chuan Elia khan fa pahnih a nei a, a fate pahnih khan a a pa kha puithiam a ni sia, puithiama Temple-a khan tianga nula lo in rawngbawla rawn awm te ho kha duh duhin an lo mutpui mai pawh ni lovin an sa a rawn hlan te kha duh duhin an lo ei ta a, a tawpah chuan an pahnihin An nunna an chan mai pawh ni lovin a pa Elia pawhin a fate zilhauna pakhat mah neih lo pawh avangin an zing ata thuthlung bawm kha lak bo a ni ta a, ringtliakin a thi nih kha. Abnormal use, abuse, misuse, nihna use te, nihna abuse, misuse te chi hrang hrang hman tur dan dik lova kan hman hian kan nun thlengin min chantir phah thei ni chu. A pangana, a pangana kan neih tawh sa kan channa thin a pangana chu nge kan ti chuan Pathian fiahna leh maw Pathian fiahna, Pathian fiahna leh trial an ti, fiahna leh pangana a la leng tho ang chu maw. Test leh trials. Test te chu Pathian in a min test kha a ni. Test reh reh chu tuman kan chak lo. Mahse test awm lo chuan tumah promotion a kai thei bawk lo. Exam awm lo se i pawl hi a sawn miah dawn lo. Exam hi chak awm lo tak mah ni se exam in i quality kha tu nge i ni tih, eng ang nge ni tih a finfiah a ni. Chu tak chu Pathian hnen atangin test na hi kan dawng thin. Aw kha kha kan hriat tur chu a ni. Chung test leh chu harsatna Pathian hmanga min hrual vel laia khan mi tam tak chu kan lo beidawng a, kan lo mang ang a, chung avang chuan thil tam tak kan chan phah bawk thin a ni. Jakoba bungkhat chang chang hnih chang thum ka chhiar ang. Jakoba bungkhat chang hnih chang thum, Ka unaute u, inrinna fiahna chuan chhelna a siam tiin ka inrinna fiahna maw fiahna a ni, test a ni. Pathian hnen atangin lo a kal a ni tlangpui thin. A siam tih hriain thlemna tinreng in tawh hunin lawmman hlirah ngai rawh u tih kha a ni. Chuvangin he test hi Pathianin promotion min kaitirna tura min fiahna hun chhungah khan thenkhat chu hre hrethiam lovin thenkhat chu beidawng in tah khan kan chan loh tur tam tak kan lo chan phah ta a ni. Aw, chuvangin kan chan na chhan pakhatna ah chuan heng panga hi ni. Hriatna neih loh vang, a pahnihna ah chuan fimkhur tawk lohna, a pathumna ah chuan thlarau lam dan ngaihthahna, a palihna ah chuan abuse dik taka hman lohna, misuse na, a pangana ah chuan Pathian fiahna. Heng avang hian kan neih sa thil tam tak kan chan a ni. Chutah chuan a tawp mai em? Tawp lo. Chanchin tha chu. Kan Pathianin Eden huanah kan nihna hlu tak mai, Setanan min tihchhiat hnu khan, tah khan a lungawi zo lo va, Pathianin a ai tha zawk nun thar Krista hmanga min buatsaih sak leh ang chiah khan, nang leh kei heng zawng zawng avanga kan pa sia kan lo thil tihsual tawh avangin kan chana kha Pathianin min rul leh turin Krista Isua hmangin vawiin nang leh kei min buatsaih sak ta a. Chuvangin vawiin chumi min heng zawng zawng avanga kan chan tak eng pawh lo chan rawh. Chung chu Pathianin min tundin leh kha a tum ta a, kan chatuan nunna meuh pawh hian min ensak leh nen min tundin sak leh kha Pathianin Calvary Cross-ah a thawk a ni. Mahse chu chu mi zawng zawng tan thawk mahse mi zawng zawngin kan chang chuang lo. Heng hi vawi avang hian mi zawng zawngin kan chan a, mahse vawiin kan sawi pawh hi mi zawng zawng tan mah ni se mi zawng zawngin kan awi a kan tih loh chuan kan tan awmzia awm dawn chuang lo tih kha hria ila. Pakhatna ah chuan chu tundin, restore, kan nih leh hnai tura chahbi pakhatna ah chuan enge kan tih chuan mahni in enfiah kha a ni. Self Harsatna mang anna hlauh chan i lo nei ta a, tah khan a mi i lungawi dawn. Pathianin min ruhsak leh. Mahse. Engmah tilo min rulhsak leh ringawt khan awmzia nei lo. A chhan chu i chan ina i nei a, hlauhna i nei a, thil tam tak i nunah chhiatna eiraltu in a eiral che khan Pathianin min tundin lehna Calvary Cross ia min tundin lehna min restore sak lehna kha a taka chang tur chuan pakhatna ah nge kan tih chuan mahni in enfiah engvang nge heng zawng zawng hi manah khan ka nei sia engvang nge ka hlauh tak Tia mahni in enfiah kha Pathian min phut. Chuvang te chuan Thawhnih Korin bung 13 changa ah chuan, Rinna ah chuan in awm emaw, nangmahni ngei in chhin thin ula, nangmahni ngei in fiah thin rawh u. A ni lo leh nangmahni Isua Krista chu awm tih nangmahni ngeiin in hrefiah lo em ni? Duh lo in nih nghal loh chuan tah hian enge tih kha self examination, rinna awm nge awm lo in nih in fiah thin rawh u tih ang chiah khan Heng i chan vanga i chan tak zawng zawng kha eng vang nge, eng lai hian nge, khawi lai zawnah hian nge kei hi ka lo tlak chhamna hmun kha kha lawm Pathianin kan tlak chham ang, helai kan chan kha a lawm a ni lo, he kan tlak chham avang khan a lawm lo. Chuvang te chuan Isua Krista avangin min restore leh, mahse chu min restore leh chu automatic in a lo thleng thei lo, chhandamna hi Calvary Cross ah min rawn miah loin Pathianin a ti zo vek, mahse mi zawng zawngin automatic in duh lo chung chung chhandam an niam ni chuang lo. Engvang maw? Tu pawh a ring a tih kha ni. Tu pawh a ring apiang ten chatuana an boral lo a, chatuan nunna an neih zawk nan tih ang chiah khan vawinia Pathian heng zawng zawng min thawhsak hi nang leh kei min rulhsak leh tur chuan khawi lai zawnah hian nge kei khan ka lo tihsual? Aw hemi zawnah hian ka lo tisual a ni maw tih kha a ni. Chu chu lawm Bible in simna tih chu. I tihsual lai zawn tak helai hmunah hian ka tlachham, helai hmunah hian ka tlachham tih i hriatna zawn atangin i rilru i thlak thleng a insiam tharna nei chiah. Chuti ni lo a, a khawi lai zawnah nge, a khawi lai zawn berah nge ka tlakchhamna zawn tih inhriat lo a Lalpana min min restore leh ringawt kha kan chang thei lo, min thawhsak daih tawh, kan hriat emaw hre lo maw min thawhsak Calvary Cross kha a ti vek. Mahse nang leh kei engvangin automatic a kan chak leh si lo. Tui bel i nei a, tui bel, nang leh keiin tui bel kan nei a, mawng a pawp a, tui engzat pawh chhung ila a tla leh vek. Chuvang te chuan self examination a awm loh chuan he mi zing atangin a vai vang nge, pakhat khat avang nge, nang leh keiin kan chan tawh a, chutah chuan khawi lai zawn ber vang nge tih hre chuang lo a, min rulh sak lehna pawh kha, min rulh sak lehna pawh kha kan tan engmah awmzia awm chuang lo. Engvang maw? Tah khan pawh awp. Awng a awm sa kan pin si loh chuan a luang ral leh vek dawn kha a ni. Chuvang tak chuan pakhatna restoration i duh em? I thian i lo chan tha em? Pawl hriat tha, thian leh rual tha, sum leh pai, in leh lo chi hrang hrang i neih tawh thin a kha chi hrang hrang avangin i lo chan tawh em? Vawiin Pathianin a restore leh duh che. Chutah a restore leh tur chuan nang leh keiin Pathian min rawn pawh ngai lo. Calvary Cross ah khan Isuan thawh rual kha min thawh sak vek. Chatuan nunna lam khan min restore sak a ni. Chatuan nunna hi automatic in kan duh lo chung chung a chang thei lo. Pathian chuan chang tur mi zawng zawng a duh. Mahse i rin ve chiah khan automatic in i chang ta chiah ang khan he chumi zinga min thawh sak zinga kan chan tak zawng zawng pawh min restore sak khan Pathianin enge min phut? Khawilai zawnah nge? Nang leh kei hian kan lo tlak cham. E, helai zawn hian ka lo ta cham a ni i tihna chulai hmawna i insiam thatna chiah kha kha lawm rilru thlak thleng kan ti. Helai zawnah hian ka lo ti chhia a, helai zawnah hian kei hi ka lo ta cham a nih hi tih i hriat chhuahna atanga khalai insiamna chiah kha lawm. Sim kan tih repentance kan tih chu. Chuvangin Luka bung 15 chang 17 kha ka rawn chhiar ang. Fapa tlan bo kha a ni. Luka bung 15 chang 17 tangin tin a inhriat chhuah chuan fapa tlan bo khan enge tih kha a inhre chhuak enge a inhriat chhuah kha a tir chuan a pa inah Engmah tlak chhap nei lovin a tha tha, a mawi mawi, a duhawm awm ei inin a khawsa. Mahse a pa in atangin ama duhna ngeiin thutlukna in a tlan bo a. Mahse a khua a lo rei chuan a then leh rual zawng zawng ten tuman biak an chak tawh lo. A tawpah chuan vawk chaw pe in vawk chaw pawh a ei hial ta a ni. Mahse chulaiah chuan tinge kha Bible hi en ta la, Thlarau Thianghlim chuan a hnenah thu rawn sawi pa inah leh rawh ti lo reng reng. Amah leh amah self examination kha a ni. Amah leh amah in enfiah engvangah nge ka pa hausa tak ni si a fapa hi engvang nge hetah ri thei em em a ka awm tin a inhriat chhuah ve leh ka pa hnenah inhlawhfa inhlawhfa te chaw ei sen lova nei an tam vei nen kei lah chu hetah rilṭamin ka thi dawn sia. He a fapa hian, fapa tlanbo hian mahni self examination, mahni in enfiahna nei lo sela, kum khat vel hi tiang hi lawm se chu a thi hman ngei ngei ang. A chhan chu tain ei tur a nei tawh lo tih hi hei. Chang sawm pahnih ka tho vang a, ka pa hnenah ka kal ang a, a hnenah ka pa vana mi chungah leh nangma mithmuhin thil ka ti sual e. Enge va hmuh chhuah kha a pa in thupha a chawi vang khan a pa in a ngaidam a ni lo. A thupa chawi kha sual kan tihna ni chuang lo. A thupa chawi avangin Pathian a pa a pa khan a ngaidam hnu dawn ni lo e, thupha in chawi bawk a, ka ngaidam che tih kha ni lo. A pa khan kan hmuh chu enge kan hmuh? A pa khan a va zawng miah lo a nia. A fapa khan a rawn kir zawk. Aw, i fapa vuah tlak ka ni ta lo va, i hnenah inhlawhfa pakhat angin mi siam ve rawh, ka ti ang, a ti a. Tichuan a tho va, a pa hnenah a kal ta a. Chu chuan hla taka a la awm laiin a pa in a lo hmu a, a khawngaih em em a, tlana i rul chuk tuah a fawp ngawih ngawih a. A pa khan inah a lo nghak lo, kalkawnga ni an tawh ni. Vawinia hian Pathian hian nang leh kei hi kan lo Self examination hun ka fapa hi engtikah nge rawn tir leh ang? A fapa in amah in enfiahna atanga a let kha chuan a pa in a lo hmuak reng tawh zawk. Pathian in nang leh kei min rulh turna hian Pathian hian dil tang tang a ni lo. Calvary Cross ah khan min thawh sak vek tawh zawk. Engtikah nge tiin a ir fan a fan zawk nang leh kei hi engtikah nge kan lam let dawn? Kan in lam let dawn? Helai zawnah hian ka lo ti fuh lo a ni tih kan tih fuh lohna zan zawn hi kan man em? Fapa tan bo ka chuan a man a nia. Chu chuan alawm a nun kha a pa in a khalh kal tu. I i chak lohna zawn i i i i weak point i hriat loh chuan i nun khalh kal tu awm lo. Fapa tlan bo chuan a pa mithmuah a weak point na lai kha a hria a, a pa hausat zia a hriatna khan alawm A rilru thlak thleng, a rilru thlak thleng chuan amah khal kaltu. Keini chu kan rilru kan thlak thleng chuan lo kan taksa tih tir kan tum zel a rei daih lo. Tha rawh, tha rawh kan ti. Krista avangin mi tha ka ni tih hi kan ring zo chuang si lo. Umm, aw, eng eng pawh ni rawh se ka tah khan duh tawk ang. Chuvang tak chuan engtin nge self examination harsatna mang anna tianga i lo neih vel khan Pathian duh chu enge kha mahni i enfiah tur kha a ni. Chungte i awm ve leh chuan chawnghei tawngtaina nen te nei la, thufing te bung 18 chang khatah mi inkulh hrang mi chuan mahni duh zawng a zawng thin a, finna dik zawng zawng a tai thin. Chuvang te chuan chungtianga mahni kan enfiah duh tlat lo nih chuan, Engtin nge kan awm dawn kha a tawpah chuan engtikah mah kan hmu kir tawh lo vang. Finna dik zawng zawng kan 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 tai vek ang. Mahse mahni i enfiah thin mi nih chuan i nunah siam that nga chan tirtute zingah helai hmunah hian ka lo chan a ni. I tihna hmunah chuan vana mi pakhat Sim chuan tur nei lo mi za ai chuan vana mi mi pakhat simna chungah misual mi pakhat simna chungah vana mi an lawm zawk. Simna kan tih kha engmaw rilru thlak thleng kan tih kha. Chu chu lawm, i in self examination i nei a, i tlakchhamna zawn, i tihfuh lohna zawn i hriat chhuah a, i rilru i thlak thleng khan Lalpa chu kut a veng nghal. A chhan chu kha taka khan nun thlak thleng dik hmasa chu a ni. Rei lo a, i rilru i thlak thleng chuan rei lo i taksa chu i thlak thleng dawn. Khel lovin kha kha chu rawn kal. Aw, a pathumna, a sorry, pahnihna, he kan chan tak rulh leh lehna tur, Pathianin kan chunga min rulh leh leh theihna tura chahbi pahnihna chu brokenness. Brokenness, thinlung lungchhia tih kha ni. Brokenness. Brokenness tih hi enge? Thinlung lungchhia tih hi enge? Thinlung lungchhia tih chu mahni dinhmun hriat chiahna kha a ni. Mahni dinhmun hriat chiahna kha a ni. Pathianin min rulh let lehna turin heng heng avangin kan chan ta a, dinhmun chhia kan awm a, kan hloh a, thil kan neih kan neih zawng zawng, kan thian leh tha mihring zawng zawng kha kan hloh tawh a, dinhmun hnuai hnung takah kan awm a. Chumi hunah Lalpana kan chunga min rulh leh thei turin brokenness kan neih ngai. Brokenness kan tih chu nge? Brokenness kan tih chu mahni dinhmun, mahni kan tling tawk loh zia kan tih mahni leh mahni intanpui tura tih theihna kan neih loh zia. Chuvangin he ka dinhmun atanga ding chhuak leh tur hian Lalpa, nangmah i telh loh chuan theih tawpa ka chhuah chung pawh hian he dinhmun ngaia ding leh turin ka tlin lo a ni tih hriatna kha thinlung lungchhia tih chu a ni. Ka sawi nawn leh, thinlung lungchhia tih chu eng tihna maw? Mahni dinhmun hriatchianna. Enge mahni dinhmun hriatchianna chu? Lalpa, he dinhmun hnuai hnung tak mai hi mahni leh mahni intanpui tura, mahni leh mahni intung ding leh tur chuan ka chakna in a tin lo a, ka theihna pawhin a tin bawk hek lo. Chuvangin, he dinhmun ata min hruai chhuak tura ding chhuak leh tur hian nang i tel lo a, nangmah tanpuina a awm lo a nih chuan theih tawpa ka tan lakna pawh hian a daih chuang lo a ni tih i inhriatna taka thinlung lungchhe awmna kha chu chu ni he dinhmun hi a ni. Chuvang tak chuan Psalm 51 chang 70 ah chuan Pathian duhzawng inthawina chu thlarau lungchhia hi a ni a, Aw Pathian, thinlung lungchhia leh inchhir ngawih ngawih i hmu si lo, thinlung lungchhia kha a ni. Hetah chuan tah hian mahni self examination, mahni in enfiahna i nei a, heng i chan tak avang khan i en enfiah ta a, chulaiah chuan helai zawnah hian tihfuh loh i nei tih kha i hmuh chhuah veleh khan, Tah khan thinlung lungchhia in awm. Thinlung lungchhia kan tih hi enge? Heng hi ka lo ti sual a. Lalpa, he dinhmun dinhmun leh tur hian keima chakna chuan ka tlin lo. Mahse, ka lo tih sual tawh avangin thinlung lungchhia dik tak Pathian hian englo chuan engkim hi ka chan huam alawm. A chhan chu keimah in ka ti a, ka tihsual man chu keimah in ka tuar ngam tur a ni tih thinlung a rilru a tel bawk. Chu chu Pathian duhzawng thinlung lungchhia chu a ni. Vawinia hian Lalpa, tunah khan Psalm ah khan kan chhiar kha, nangin i hmusit lo. Chung tih ang thinlung pumi chu Lalpan a hmusit lo. Thinlung lungchhia leh inchhir ngawih ngawih hi i hmusit lo. Eng ang thinlung nge put kha amah leh mah a in enfiah a, heng then zing te zing avang hian thil a chan a, chu chu pawi a tih a thinlung a chhia a, Lalpa'n a puih loh chuan amah chakna chuan rul let leh dinhmun ngai a tih leh chuan a tin lo tih an hria. Mahse, a lo tihsual tawh avangin heng a chunga lo thleng hi tumah dem nei loin ama tihsual a nih avangin amah intuar tlak leh tuar turin a amen thlap bawk. Chutiang thinlung pumi chu Pathianin thinlung lungchhia tih a hmusit lo. Davida kha ngaihtuah, Davida hi Psalm number 51 kha ka chhiar ta a. Bethsebi a mutpui a, a che sual lai kha a ni. A pasal Uria that bawk, tual that bawk, mi nupui nei bawk kha, mi nupui nei bawk a kha a ni a. Mihring mit hmuhah chuan an sual zia leh thil sual ropui tak a tih zia kha tual that bawk ni nupui uire bawk kha a tih thei a ni. Mahse Davida chuan a thinlung kha enteh, he thinlung kha pu daih, mi a thah avang leh mi chunga a uire vangin a nuna thil lo thleng kha nuam a ti chu ni lo, mahse tumah a dem lo, amah in tuar tlak ah a in ngai tawp. Mahse Lalpa, ka hnen ata thlarau thiang chu la suh se, chu chu lawm Davida chu a thil sual tih avang khan tawrh a huam Pathian thinlung thinlung lungchhia dik tak Pathian duh zawng chu Lalsaw lo ve thung e ang. Lalsawla Lalsawla sualna kha nang leh kei a ngaih chuan Davida thil sual ti nen a ngaihtuah chuan engmah a ni lo. Mi thah tur a that lo zawk kha a ni, a tha lutuk zawk a ni. Mi that lo tur thattu, mi nupui ui lehtu, mahse Pathian chuan ka thinlung ang pu mi a ti leh daih zawk si. Mi that duh nge lo ve thung. Lalsawla chu Pathianin lal atan hnawh leh daih bawk si. Enge an thlauhna? An thil tihsual ai mahin an thinlung put kha lawm Pathian hi en zawk. Thil an tihsual, an sual thupa an chawi ve ve. Kan chhiar ang, Samuela pakhatna, Samuela pakhatna bung 15, chang 24 atangin, Tin, Saula chuan Samuela hnenah, Thil ka tisual der mai a ni. Lalpa thupek leh i thu chu ka lo bawhchhia reng mai a nih hi. Mipuite ka hlau a, an thu ka lo awihna lamah hian chutichuan ka sual ngaidam la, ngaihdam a dil em? Dil e, ka sual min ngaidam rawh. Davida pawh sual ngaihdam a dil. Engvang nge Davida lem a ngaihdam? Engvang nge Saula lem a ngaihdam loh? Lalpa ka biak theih nan min hawpui leh rawh khai, a ti a. Tin, Samuela chuan Saula hnenah, Ka hawpui tawp lo ang che. Lalpa thu chu i duh si lo va. Tin, Lalpa pawhin Israel hote lal atan a duh ta bik lo che a ni, a ti a. Tui chuan Samuela chu kal tura a han her chuan Saula'n a puan fem chu a han chelh a, a thler ta a. Tin, Samuela chuan a hnenah, Vawiin atang hian Lalpa'n Israel ram hi a chhuahsan ta chia, i ai tha zawk i thenawm a pe ta a ni, chiar chhun zawm ang. Tin, Israel-te tharhruia chu a dawh a daw lovang a, a lam let hek lovang, mihring anga lam let leh mai mai a ni si lova, a ti a. Chutichuan ani chuan, Ka lo sual ta a ni, nimahsela ka mite leh upate leh Israel hote hmaah hian mi chawimawi turin ka ngen a che. A thil ti sual a, kei hi tuar tlak ka ni tih a lem in, thil ka ti sual min ngaidam rawh, mahse min chawimawi ve thung rawh. A ngaih, thil ti sual a ngaihdam dilna kha maw? Tuar tlak ka ni. Ka thil tihsual vangin ka chungah eng ang pawh Lalpa rorel lo, ka tuar ang tih rilru tel lo, chawimawi duh lehna vanga thupa chawina zauh a ni. Davida erawh chu no reng reng ka phu. Lalpa i ka chungah hian i rorel ang ang hi ka phu lawm. Mahse pawi chu a ti. Mahse amah in chakna chung zawng zawng dinhmun ngai ding leh turin tih theihna a nei lo tih a hria. Mahse chu tak chu Lalpan a chawimawi lehna chhan a ni. Vawiin unau, chanchin tha kan tih chu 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 ni. Nang leh kei hian engtik lai mahin Pathian duh danin za a za kan perfect thei lo. Mahse chumi ni ne chunga nang leh kei hian heng te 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 vanga kan lo neih tawh sa te te kan lo chan vek hi Pathianin i fimkhur tawk lo em mai tikhan awm mai rawh, chan mai rawh min titu Pathian kha a ni lo. Pathian chuan min restore sak leh tu, min tundin sak leh tu Pathian a ni a. Chuvangin min tundin sak leh theihna turin Kan nih ngai ngai a min tundin leh chuan kan hlo leh vek dawn si a. Chuvang te chuan min tundinna kha, Calvary Cross a min tundinna kha awmzia i chungah leh ka chungah tui bel pawp i nei a, i thawl tak si chuan a chungah tui chhung a la, i chhun ang ang kha tui i khawl thei ang. A pawp a awm tlat si chuan chhung thin mah la, a pawp atang khan a luang zel dawn. Heng lai zawnah hian thil tihsual ka nei tih ka hriat chuan si lo a, Min rulh sakna kha awm mahse pakhat mah bang a awm chuang lovang. Mahse a pawp lai zawn i hriat a, i thawl a i pin hnu chuan tui rawn chhung mahsela i chhun ang ang khan tui kha a tling khawm thei dawn a ni. Chuvang tak chuan mahniin enfiah Pathian min restore-na thinlung lungchhia kha a ni. Chuvang te chuan chahbi kan kan chahbi kan nei tawh em? Chahbi khawi hmunah pawh awm rawh mittui i neih chhung zawng chu Bridge tuna brokenness thinlung lungchhia khi nei thei. Awle, a sei lutuk lo nan pathumna knowledge knowledge pathumna chuan engmaw Pathian min tun din lehna kan hriat theih turin hriatna eng hriatna nge kan mamawh hriatna ringawt kha ni lo chumi chu ka mamawh chumi chu ka duh tihna hriatna ringawt kha tawk lo Chumi chu ka duh a, chumi chu nih ka duh a, mahse chumi ni turin, chumi chang turin eng eng nge tul tih hriatna kha a ni. Chaw ka duh tih ringawt kha a ni lo, chaw i duh a, chu chaw i duh chu i hmuh theih turin eng nge ngai, thing a ngai a, buhfai a ngai a, aw chung zawng zawng chu i chhum a ngai, aw kha tiang a hriatna kha a ni. Chaw ka duh tih ringawt a, buhfai leh bel leh Mei chhem leh chuang si loh chuan khang kha a ngai tih hriat leh chi loh chuan chaw kha duh ringawt mah ila kan kutah thleng lo mai thei a ni. Kan hriat thiam ka ring chu chu a ni. Knowledge Knowledge kan tih chu eng nge kan tih chuan Knowledge kan tih chu rinna ringawt khan a tih theih loh. Rinna kan tih chu Pathian chunga kan innghahna avanga Pathian kan rina kan innghahna avanga kan chet chhuahna, a thu kan awi avanga kan chet chhuahna kha Hming an pe a, chu chu rinna tihna a ni. Kan sawi leng e. Rinna kan tih chu engmaw? Rinna kan tih chu Pathian ka ring. Pathian ka rin avanga Pathian thu ka awihna, chet chhuahna hmanga ka pe ka ke penna kha hming an pe a, chu chu rinna tihna a ni. Chuvangin chhandamna Calvary Cross-a Isua Krista Calvary Cross-a thawhna hi ka ring e ka ti ta a. Ani chuan chu rinna chu eng nge tel chhandamna ni turin chhandamna ni turin i thinlungin Isua chu i kain Isua chu Lalpa a ni tih thamna mitthi zinga ta Pathian ni thum ni a kai tho leh a ni tih i rin chuan chuvangin i ring a rinna chauh chu rinna chuan phut a nei ta a chhandamna turin chhandamna tur chauh ni kan sawi phut a nei ta eng nge phut i ka a sawi leh i thinlung a rin kha a ni. Kan hrethiam tawh chu chu rinna kan tih chhun. Khan tiang chiah khan thil dangah hosana turin rinna i nei ta a, hosana i duh ta a. Chu i hosat duhna chu Pathianin min ti hosa thei ang tih i rinna i nei ta a. Ani chuan chu Pathianin min ti hosa thei ang tih i rinna chu action a ngai ta. Pathian i rinzia tih a sign chhinchhiahna. Kan hrethiam em? Pathianin min ti dam tih i ring a, enge a nih leh chu Pathianin min ti dam tih i rinna chu a sign. Ina chung khan ke in i pen chhuak, chumi awmzia chu nge kha Pathian i rinzia lo lan chhuahna chhinchhiahna anga a lo lang chhuak chu enge kan tih chuan rinna chu a ni. Pathian thu rinna kan tih chu Faith is the name given to the action of obedience you take as a sign that you believe God. Rinna kan tih chu Pathian i ring a ni tih chhinchhiahna atana thuawi taka ke i penna kha hming an pe a, chu chu rintian rinna tihna a ni. Chuvang te chuan ka sawi duh te chu hriatna a ni ta a. Enge hriatna? Hei hi tah hian ball pen a awm. Hei hi ka duh. Ball pen hi ka duh. Rawn la rawh u. Aw ka rawn la ang tih rawn la chuang lo. Aw ka rawn la ang ka duh rawn la chuang lo. Engvang nge kha a duh chu hria. Mahse a duh a chan theihna turin action lak awm lo, rawn ke pen awm lo. Chuvang te chuan a duh mai mai kha a ni. A wish Khami duh mai mai kha chu duhthusam chauh kha a ni, a takin a thleng lo. Tuna kan sawi hriatna kan tih chu enge i duh zawng hriat chauh kha a ni lo, i mamawh zawng hriat chauh kha a ni lo, i mamawh zawng leh i duh zawng leh thil tha i hriat a kha eng eng nge chumi chu ka chan theihna tur atan eng eng nge tul tih kha a ni. He vai he he hemi hemi i Pen hi a awm ta a, soap pen hi a awm ta a, hemi hi ka duh ka ti ta a, helai awm kha, chumi ka duh chuan enge ngai kha ka kal ka va kal a ngai, ka lak a ngai. Chu chu hriatna kan tih, knowledge kan tih hian khami kha nia sawi chu. Chuvang tak chuan i thil duh zawng i hriat a kha engtin nge i dawn ang tih hriat telna bawk a kha knowledge kan tih chu a ni. Chuvangin, thufing bungsawm pakhat changkuaah chuan Pathian ngaihsak loh mi chuan a ka in a thenawmte ti boral a, mi fel erawh chu hriatna avangin chhanchhuahin awm ang, mi fel erawh chu hriatna avangin chhanchhuahin awm ang. Hriatna, enge i hriat tur? Aw, i hriat tur kha i hriat mai kha ni lovin, chu i hriat mi chu engtin nge ka chan ang tih i hriat tel bawk khan Pathianin a tun din lehna turah che khan hei hi a tel. Chuvangin hriatna chu a awm a, i hriatna mai mai khan a thlen lo. Tawngtai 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 tur tih i hria, mahse hriatthiamna awm leh hriatthiamna chuan engtia tawngtai tur nge tih hriatthiamna chuan a pe ang che. Hriatna chuan tawngtai a tha tih i hria a, hriatthiamna chuan engtia tawngtai hian nge Pathianin a chhan duh zawng tih kha a hriattir ang che. Thil pek i thiam a, Pathian Thil pek tih i hria a, mahse hriatthiamna chuan engtia ka pek hian nge rah tha a chhuah tih kha hriatthiamna chuan a pe lian che. Chuvang tak chuan he knowledge chuna kan sawi kha hriatna kan tih kha chu chu ni. Hmm. Kan sawi phiah tawk tura kan dah. Chu i hriatna chuan a chhan chhuak dawn che ni. Chuvangin Bible ah hian hriatna tih hian Bible ah hian hriatna tih hian eng a sawi thin. Eng lo awm rawh se, hriatna lo awm rawh se. Thim a awm a, thim chuan hriatna, hriatna nei lo tihna a Bible chang chuan Bible ah hian a thin. Chuvang chuan Lal Isua'n kei hi khawvel eng ka ni a ti. Awmzia chu khawvelah khan hriatna a rawn pe. Lal Isua vana a chhoh veleh khan nangni khawvel eng in ni, vawiin hian nang leh kei hi khawvelah hriatna pe tur tur kan ni. Chu hriatna kan tih chu Bible ah hian a chang chuan engin a hmang thin. Chuvangin Isaiah bung sawmruk chang khatah chuan Isaiah bung sawmruk chang khatah chuan tho la eng rawh, Arise and shine! Bible Mizo ah hian eng hi chu chu bak a sawi kan nei thei lo a. Sap sap ah chuan arise shine a ti a, light kha a ni lo a. I eng light ah khan a rawn kal dawn lo. I light ah kha a shine hunah a bright kan ti dawn nge a eng chuai hunah kan ti a chu eng mai mai a awm a, eng mai mai ah khan a rawn kal dawn ti lo. Shine a tih chu tle rawh tihna a ni. Tho la eng rawh i eng chu a lo thleng a, Lalpa ni ropui chu i chungah a lo chhuak. Vawiin nang leh ka in hriatna kan neih hunah kan hriatna kha eng a ni. Eng kan tih kha te eng che che a ni lo, shine a ni kan tih kha eng ropui a ni. Chu eng ropui a lo nih hunah chu eng ropuiah chuan mi an lo kal ang. Chuvangin eng nge kan sawi duh point ber kan tih chuan, Pathian hian kan enna, kan eng hian Pathian a lawm. Engvangah maw Pathian chawimawiin awm tlat a? Johana bung sawmpanga chang riatah, He mi avangin ka pa chu chawimawiin awm thin, tam taka in rah hian chuti chuan ka zirtir teh aniang. Nang leh kei hriatna kan nei a, kan hriatna kha tunah khan kan sawi tawh kha kan hria em? Thil ka duh zawng ka hria a, Chu ka hriat a mai chu ni lovin, chu ka duh zawnga chu engtiang angin nge ka chan ang, ka neih thei ang tih hriatna kan neih bawk a, kan lo hlawhtling a, khan tunge chawimawiin awm kha Pathian chawimawiin awm a ti. Chuvang tak chuan rah tam taka kan rah khan kan hriatna avangin Pathian chawimawiin awm. Johana bung thum chang hniah chuan chu chu mi chu chu mi chu zanah Isua hnenah thenkhat chu thenkhat chu Kan nunah miten eng kan ni ta a, hriatna kha eng a ni ka ti kha. Miten Bible an chhiar a, an hriat fiah thei lo kha. Nang leh kei min rawn awm atang chuan aw Bible a kan chhiar kan chhiar, kan hriat fiah thei lo hi he pa nunah hian a lo awm reng a ni tih kha nang leh kei kan nih tur a ni. Chu veleh Pathian chawimawi awm thei turin kan hretih amin ka ring. Chuvang te chuan thenkhat tam tak chu Pathian hi a hnenah a awm loh chuan heng hi thil a ni thei lo tih tur thleng hian thil tam tak a awm a ni. Chu chu hriatna i eng, eng kan tih kha bright kan tih kha hemi eng vet vet chauh kha ni lo. I eng kha eng tak nasa tak bright shine a nih hunah kan ti a ni. Chu chu engtin nge kan tih chuan Nikodema kha a awm a ni. Chumi zan chuan Isua hnenah a lo kal a, a hnenah, Rabbi, Pathian hnena ta zirtirtu a lo kal i ni tih kan hria. Pathian an chunga awm loh chuan heng thil mak i tih ang hi tuman an ti thei lovang, a ti a. Awmzia chu, thenkhat thil tam tak chu a hnenah Pathian a awm loh chuan heng hi a a chungah thil thleng a thei ni lo. Pathian a che a hnena awm vang a ni tih mitena an hmuh theih khawpin i awm dan leh i hlawhtlinna leh i thil tih velah khan i hnena Pathian a awmzia proof tu I rah chhuak i engah khan mi an lo nia, chu veleh Pathian chawi mai awm thin. Chu chu Pathian a duh tlat avangin nang leh kei kha min restore na chhan chu a ni. Galatia bungkha chang 24 ah chuan, Tin, keimah avangin Pathian an chawi mawi ta a, keimah avangin nang leh kei kan enna, enna kan ti chu hriatna, engtin nge hei hi ka hria a, engtin nge ka kutah ka chan thei ang tih hriatna i deih tel bawk atang khan chu chu eng angin i lo ni ta a, chu eng anga i nih chuan eng nge lo ni ta, rah tam tak i nunah hmuh turin awm ta a, miten Bible an chhiar an chhiar a, Pathian thatna leh Pathian rinawmzia te, Pathian duhsakna te an chhiar an hriatfiah theih miah lo kha i nun en ta khan e a nun atang hian he Bible kan lo sawi kha a nunah lo awm reng alawm tia mitena an hmuh a Pathian an chawimawi tur tan khan Pathian duh. Chuvang te chuan miten keimah avangin Pathian an chawimawi ta tih kha Galatia bung kha chang 24 a awm ta a ni. Chuvangin Luka bung 15 chang riat chang kua kan chhiar leh anga Luka bung sawmpariat bung 15 chang riat chang kua hei hi duli bo kha ni duli sawm an an zing an hun laia duli sawm chu hmeichhia in tah hian duli sawm kha dan sawm nen entirna a ni an ti thin duli sawma kha awmzia chu hmeichhia in nula in duli sawm tah hian. a lu ah khan a hreng ang a. Chumi awmzia chu a tlangval nena inthutiamna tihna a ni. Chumi duli sawma chu a tlangval hriat lo a, a hman chuan duli khata kha ni khat hlawh a ni khang hun lai chuan. Chuvangin a a tlangval a hriat lohin kha a duli sawma kha pakhat mah a hmang thiang lo. A lo hmang a kim lo nih chuan an inkar boruak kha a chhia. Inthenna hial a thleng thei a ni. Chuti tluk chuan hmeichhia ina an dulia kha duli sawm kan sawi a, dulia kha pawimawhna chu a ni. A tlangval nen inthen theihna a ni. Tlang rel hlawh theihna a ni. A rinawm loh chutin khatin tih theihna a ni. Chu dinhmun atanga a ding laiin chhiar ang. Tin hmeichhia tu pawh duli sawm nei mi pakhat hloh ang sela khawnvar hala inphahin khati khawpa a nun tana pawimawh kha zawng hmu turin eng nge ti kha light eng vawiin nang leh kei i thu hi ka tan khawnvar a ni a ka ke tan eng a ni kan ti lawm i kha Bible Pathian thu kan tan hriatna a ni. Chu chu a a ti ta a chuan a hmuh leh hma loh tu nge zawng ang tin a hmuh khawnvar halin inphiat khawnvar kha hal a chhan chu duli atana pawimawh zia kha kan sawi tawh eng kha keng a tawpah chuan kha a phiat tawp a phiat tih chu nge hmu dah a lo maw a lo awm dah a lo maw tih kha a ni. A hmu a phiat a ni lo. A eng chu khai mahse a hmu fiah lo. Mahse hmu fiah lo chung khan ti hian a zut phei ta a ni. Kha kha nge Buania hian Pathianin ka tan heng chu ka chan zawng zawng hi Pathianin khawi hmuinah Bible ah chuan min ru leh tawh a ni, Bible ah chuan min tihsak ta awm tawh a ni tih kha i hria. Mahse eng keng mahse khawi lai zawnah nge tih hre lo. Chu taka chu i ka in i han sawi tan ta a ni. I phiat tih chu rin hmanga zut a nih chu. Mahse eng a awm tih chu i hria, a duli kha bo tih chu i hria, a inchhung a tla pawh tih i hria, mahse khawilai zawn ang nge tih i hre lo. Chumi hmuhna atan eng hriatna Bible ang kha keng a, a phiat hmun phiah dah lo maw tih kha a ni. Zawlnei thupuan, prophecy, Pathian min ru leh tawh, chutiang chuan min ti leh tawh tih kha i aupui vel ta a ni chu, a lo kal leh zawn. Tin, a hmuh leh chuan a thiante leh a vengte a ko khawm a, Mi lawmpui rawh u, ka dul ka dul i hlauh kha, ka hmu leh ta e, a ti thin. A tana pawimawh zia ka sawi tawh kha. A palina, Pathian min restore na tura a palina chu enge kan ti chuan, the prophetic an ti. A palian prophetic prophetic te chu zawlnei thupuan lawkna kha ni zawlnei nih kher a ngai lo maw zawlnei lo pawn ringtu zawng zawng prophetic kan ni thei zawlnei pawh khan a prophetic lo a prophetic lo thei bawk a nihna kha zawlnei ni mai a thupuan kha zawlnei lo pawn a puang thei aw kha kha kan hriat fiah tur chu a ni awle prophetic. Isaia bung 42 chang 22 Isaia bung 42 chang 22 Nimahsela heng mite hian rawk leh suam an tawk a, nang leh kei hian heng chi heng te tiang kan hriat lohna leh kan tlakchhamna avang hian rawk leh suam kan tawk ta a, humah an tla a, nang leh kei humah kan tla a, dinhmun chhia, dinhmun hnuaiah kan awm ta. Tan inah an tang bo a, sual atan man an, sal atan man an ni, chhantu tumah an awm lo. Nang leh kei kha ka chutiang dinhmun kan ni. Mahse Mizo Bible ah hian a pawimawh lai ber a awm ta lo ta a ni. A pawimawh lai ber a awm ta lo a. Prophetic kan tih kha kan hrethiam tur aw. A palina a chahbi tundin restore kan nihna tura a chahbi palina kha. Tunah khan suam kan ni, laksak kan ni, sala hruai kan ni tih kha a sawi a Isaiah bung 42 chang 22 ah kha chuan. Chumi chu tung ding leh tur chuan pakhat, pahnih, pathum, pali prophetic puanna kha mamawh ta a ni, sawina kha, phiat kha mamawh ta a ni, eng awm, Bible ah awm tih i hria, Dulibo nu khan. Mahse awmna lai zawn a hre lo a phiat kan tih kha. Nang leh kei pawn Bible ah khawilai nge awmna chak kan hre lo mai thei, mahse kan phiat dawn ta, kan phiat taka kha prophetic ka a puan chhuah kha a ni ta. Chu chu Mizo Bible ah chuan a pawimawhna lai kha awm tawh lo a, sap ke rawn chhiar ta mai ange. Old King James, But this is a people robbed and spoiled, they are of them snare in holes and they are hid they are hid in prison houses, they are for a prey and none deliver, for a spoil and none said, restore Tu Mizo Bible kha ti hian ka rawn let let ang a, Nimahsela heng mite hian rawk leh suam an tawk a, tuhumah an tla a, tan inah an tang bo a, sala tan man an ni a, chhantu tumah an awm lo. Tumah lah in min restore, min tung ding leh rawh, min chhan chhuak leh rawh u, min pe kir leh rawh u an ti bawk si lo tih kha a ni. Nang leh kei tih angin tiang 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 avangin kan lo chan ta, kan hloh ta. Heng tiang hetiang tih avangin kan inhmu chhuak leh ta a, mahse min rul kir leh rawh, restore tih kha kan tih loh chuan restore thei lo nih chu. Chu taka chu nang leh keiin prophetic kan ina kha a ni. Vawiin hian Isua hming ka prophetic e. Vawiin hian chan tawh zawng zawng che i thian tha i lo chan pawh ni mai thei. I thian i hmangaih tak nen i lo inthen pawh ni mai thei. Chi hrang hrang avangin sum leh pai in leh lo pawh i lo chan ni mai thei. I hming thatna i lo chan pawh ni mai thei. I hriselna i lo chan pawh ni thei. Vawiin hian ka din Pa Pathian leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmaah hian Isua hming ka phuang a, Kalvari Cross a Kalvari Cross a Isuan a thawhsak te kha Vawikhatnaah chuan pakhatnaah chuan in examine in la, a pahnihnaah chuan thinlung lungchhia nei la, a pathumnaah chuan hriatna neiin chung zawng zawng chu tun din leh pek kir leh che i hnenah Isua min lo awm rawh se. A tira i chan aia a let a tha zawk, a let 30, a let 60, a let za hial pawhin i chungah Isua min lo thleng rawh se. Chu chu kan Pathian a ni, unaute u. Mosia kha vawikhat chance a pe a, chance pe leh tawh lo Pathian a ni lo. Mosia kha a dang chance pe leh a ni. Tah hian kan hmu kan chhiar leh duh lawk a. Lalte pakhatna bungruk chang khat atanga chang sarih. Lalte pakhatna. Lalte pakhatna bungruk chang kha atang chang sarih a rei deuh mai a min hrethiam dawn nia. Tin, Zawlnei ho fapa te chuan Eliza hetah en teh hei i bulah kan thut khawmna hi kan tan a chep lutuk. Jordan luiah kan zuk kal anga chuta thing chu kan zuk la theuh anga kan thut khawmna tur chutah chuan kan zuk siam teh ang an ti a. Tin, ani chuan a chhang a kal ta che u a ti a. Tin, mi pakhat chuan chhiahhlawh hnenah hian kal ve ta che a ti a. Tin, a kal. Tin ani chuan ka kal ve ange tiin a chhang a, chuti chuan a hnenah a kal ve ta a. Tin Jordan lui an thlen chuan thing chu an han kit a, tin mi pakhatin thing a han kih lai tak chuan hreifang chu tuiah a tla ta a, hreifang chu tuiah a tla ta, a chan a hreifang a kha chan a hlauh. Tin ani chu e khai aw ka pu, ka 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 hawh asin ni le a ti a. Hreifang a kha mi ta a hawh chawp a ni. Mahse thing kit a kal an nia, thing a han kit a han chek a kha a hreifang kha tuiah a tla ta daih mai. Enge tah hian kan zir tur chang rukna? Tin, Pathian mi chuan, Khawi laiah nge a tlak? a ti a. Tin, ani chuan a tlakna lai a entir a. Tichuan, thingtuai a han sat a. Chutah chuan a han paih lut a, thir chu a lo lang ta a. Thir chu a lo lang ta. Tin, ani chuan, Chhar rawh le, a ti a. Chutichuan a han chhar leh ta. Vawinia hian Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim in ka sawi a, i eng ang pawh kha lo lo chanin, lo boin i nun ata awm thin. Awm tawh lo i tan thil pawimawh ah kha a lo ni mai thei. Vawinia hian Isua mingin chung zawng zawng chu lo lang leh sela, i nunah a tharin pek kirin a awm leh leh rawh se. Chu mai pawh ni lovin Pathian chuan engtinge tih kan tih chuan Israel fate kha Mosia hmangin a hruai chhuak tih kha kan hriat dan mai a ni. A dik bawk a. Mahse Bible chuan chungtiang lo pawhin a record. Engtinge record? Hosea bung 12 chang 13 Hosea bung 12 chang 13 Zawlnei hmangin Israel chu Aikawpta ram atangin Lalpan a hruai chhuak a. Zawlnei vek hmang chuan a humhim bawk a. Zawlnei hmangin Israel te chu Aikawpta ram atangin Lalpan a hruai chhuak a, zawlnei vek hmang chuan a humhim bawk. Isua mingin vawinia hian i salta na lak ta, khuarkhur mi tlakna lak ta, i hlauhna tlak ata, i channa lak ata, eng dinhmuna i channa lak ta, Isua mingin hruai chhuahin lo awm rawh. Isua mingin hruai chhuahin ni tawh e. A tawpna ber Bible chang Nehemia bunga chang 11 atanga 12. Vawiinah ngei hian an lo te, an grape huan te, an olive huang te, an in te, an sum leh an buh leh an uai in leh hriak hmun za a hmun khat in lak thin pawh kha pe leh vek rawh u khai ka ti bawk ang. Pathian a pe leh vek dawn che. Enge i chan tawh unau? Vawiin hian i chan tawh kha enge tih a pawimawh lo. A pawimawh chu Heng heng vang hian i chan a ni. I channa lai zawn kha in examine la, chutah chuan pawi tiin tuar tlak i nih tih kha thinlung dik tak pu in awm la. Chutah chuan Pathian he atangin eng Bible ah chung i chung dinhmun atanga tun din lehna eng nei la hriatna nei la i ka in prophetic i ka in puang chhuak rawh. Chang 12 na, Chutih chuan anni chuan kan pe leh vek ang, an lakah engmah kan phut lo vang. Tih ang tak chuan kan ti ang an ti a. Chutichuan puithiamte ka ko va, an hmaah chuan mi thutiam taka ti ngei tur chuan chhia ka cham tir a. A sapah chuan, Restore, I pray you to them even this day, restore. Vawinia hian Lalpa ka hlauh tak zawng zawng kha heng heng avang te a ni a tiin i i i i i i i chak lohna zawn kha i hmu chhuak a. Chumi hmun atang chuan min pe kir leh vek ro tih kha vawinia hian nang leh keng kan auna atangin Pathian chuan Calvary Cross ah min restore sak vek tawh zawk a ni. I nunah zawi zawiin lo luang lut thei dawn a ni. Vawinia hian chan i neih zawk zawng zawng kha, i chan tak zawng zawng kha Lalpa a lawm a ni lo. Lalpa'n Calvary Cross ah a rul leh che a. Vawiin hi i tan khua var, Pathian rul lehna i channa hun a ni. Ngaithlatu zawng zawng te Lalpa'n malsawm theuh chu rawh se. Ka lawm e.